Rei lei vat vat rawh le. Khalai an tam kha lei mai rawh an no that kha RK khalai mi kha lei rawh an no tha. Eng ei duh. Mai te chu zat. Mai te zamanin kan sawn a pin pin a awm pai mi Korean pai mi maw awm bawk a. Mai te kha phun sak rawh. Awle hei kei hi Zovala ka ni a tih hei tawng leh kan bazar mek a ni. Bye bye ka te chu te. Mai te kha maw kan lut ve la chuan bean engzat. Chuan zawng tha chu zawng tha pawh chu sawmnga tho chu rawh. Ai ai ni lo mai te lo dah la hei tlawng leh ah kan bazar lawk mai hi Aizawl lampang kan pan dawn a hei ti hian ih MRI ti turin ka kal dawn local council president pi ma eng tin ah ka thlen dawn avangin ka inthlahrun lutuk loh nan tiin kan bazar ve a nih hi. Bye bye ule. Awle hei thingpui dawrah khan kan in zo chiah mi an tam lutuk a innek lo chauh a nia chuvang chuan camera la chi kha ni vak lo va a nuam teh chiam lo a an vei tawn sek tawh sia khatiang kar a lo din kha a mawi lem lo a ka tia camera kan la tawh tunah kan kal leh mek a haulawng kan pel chiah a ni tihian hei ka chuanpui te an fel bawk a. Ka chuanpui nu lah chuan number one kha ka lo thu ve tawh teh ang a ti deuh reng mai a ih keilai khan phal lo bawk sia kar hmasa atangin thawh tan hian ka la tawh ka tia ti hian ka kian duh miah lo va hei ka ka tum zia leh number one lak ka tum zia kar kar khat chhung teh meuh ka er a nia chutiang khawp chuan mi chuhpui tum a hei ka phal der si lo keilai hian ih chu chu kan dinhmun te a ni a hei nakinah chuan. Hotel ah te pawh min khilai lo vang tih hi sawi thei miah loh a inhawng reu mai maw biak that chi nia mahse thingpui dawrah pawh min pek sak ve la ka tia ih i pe tawh ami tih pe tawh e ka tia a chu ta tang chuan a magnet kha a hip ta riau anih chu a inhawng ta riau anih chu ih hotel ah pawh a inhawng lo vang tih hi sawi miah a sawi miah thei lo a sialsuk ah chaw te pawh kan ei dawn a chu chu tawi te video. Ih tin kan thingpui in lai ka rawn tih lan lohna chhan ka rawn sawi nih chu like comment share lo pe ula lo subscribe ula lo la thlir ngai lo ka ram nih pawn kei hi Zovala ka ni tih kha min lo hriat sak dawn nia le lam ang kan lo let leh thuai ang chawi dawn hunah aw bye bye. Engmah ka ti sak tawh dawn lo che i sual em em khatiang a sawi kher kha ngai lo. Aw ka fak zawk che nih kha. Fak lo che maw. Awle nachhin khan hei tawng luiah te khan chawhmeh te kan bazar ve hei camera hi khur viau dawn a motor chhungah ka chhung mek a tunah hian he channel hi lo subscribe in lo share ve ula lo lo comment ve ula hei tunah hian lawngtlawng lei atang an kal leh chiah a ih nakinah thingpui dawrah te kan chawl dawn a chu chu in lo. Kan la video video kan la siam leh zel turah ngai ta ila ih a then chu a tan tir tang khan ih ka ka sawi lem lo va tlabung atanga chhuah va lai vel kha video video in ka la lem si lo va ti hian ih ka laklawh ah ka rawn la ta a a chhan chu buai passenger chuang neuh neuh te kan awm a bengchheng an tih in tih kan hlauh vangin tikhan a nuam chiah lo a chuan hei. Ka ka chuanna sumo hming hi B_M motor a ni a he nuam khawp mai hei min duat bawk a ka ka bula nula a awm bawk a hei nachina camera a lo la tu kha nia video a lo la tu kha nia chu chu ih kan han sawi duh a hei tunah hian ih ha thingpui inna dawr lampang panin kan kal leh mek dawn a chaw te pawh kan ei dawn a sawtah tlai lampangah te pawh a ni ang a. Chu chu ka ka awm dan tur te a ni a hei hritlang awm nan nen dam tha lo chung chung a kal a nuam teh chiam lo khawp mai mahse a ngai si a ticket te ka lo book lawk vek vek tawh si a hei zawlah te pawh ramhlun sport complex ah a thleng dawn a south ah nge north ah a awm ka hre ve si lo kei chuan chu chu ka awm dan tur te a ni in zavaiin thlir tu te hun hman nuam vek ule chuanin he channel hi lo subscribe in lo like ve ula. Comment leh share lo pe ve bawk rawh u tih kan sawi duh nia. Kan lamah kan lo let leh thuai ang. Awle hei tunah hian Aizawl khawbul Aizawl khawpawn Melriat ah kan awm mek a ih kan motor hi a tluang lo ve khawp mai vawi thum lai kan inlo tawh a hei motor pakhat zawk. A ke lo puncture leh bawk a vawi hnih puncture na ni tawh a kan siam mek a tunah hian ti hian kan tluang lo khawp mai vawiin chu hei dar tunah dar kua a ri deuh thuak tawng a dar dar sawm vel dar sawm vel ah hi chuan lut lut thei turah ngai ila tha ang e hei a dawr neitu chu hlawk pah hlawih thung a kan dawr lawih lawih mai a ni a motor siam te ho in. In lo lo in ve leh bawk a motor siamna hmanrua parcel lo dil ve leh bawk a eh ka inmamawh tawn vek mai a ni hei kan Mapuii yt official ah te yt two ah te yt three ah te te pawh hi upload a ni maithei a lo subscribe ula lo like comment share ula ih lo en ve theuh tur ka ni sawm a hei ka motor siam te. Ah buaithlauh hei kan tlabung pa te ho an nia ah helai mi hi uma hawnga a ni a a driver saw a awl hlauh thung zawng a ni kan tung lo khawp mai vawiin chu. Hei phone call hi ka dawng nasa lutuk a ka chuanpui te an ning deuh lek lek tep a a zahthlak ang reng khawp mai mahse ih thil thil dangah ania ka in phone hlawm ni kan siam tha thei turah ka ngai a hei kan kal leh tep tawh lah chu ka ngai khitah pi ma hruaiin ih sikul pui kawnah min lo nghak dawn bawk a dangpui thu tur ka hawn sak a. Chuan millennium kawtah Pima Sawmi in a dangpui thum in chah bawk a rawn chang leh a rawn nau chu a rawn tir leh dawn a chuanin kan ka ka thlen in tur Pima eng te local council president te keini ang mi hetiang ve mai hi min mikhual duh a min lo welcome duh dawn a ka lawm khawp mai a nakinah an in leh lo te hmel te pawh rawn ti lang turah ngai ila a tha nge. Aizawl khaw chhung kan rawn luh hunah chuan kan rawn vlog thar leh dawn a ni thlir thei turin kan rawn dah dawn a ni chu chu Melriat ah kan awm mek a hei Melriat dawr te bulah kan awm a ni tunah hian awle in za vaiin bye bye vek ule nakinah I will be come back ka rawn ti leh ang. Awle hei tunah hian cham ringah kan motor hi tluang lo khawp mai a chhe leh pek tawh a Aizawl ah video hi kan rawn tih upload leh ang kan tih kha nia mahse ih motor a chhiat vang in kan peng leh tawh sia hei helai hi cham ring khua a ni a cham ring khua hian thiam chan tir a te mahni lawkah zai thiam nula ma nei. Niin ka hria, pahnih a la ta kha idol nge idol ah khan a la ta a, kha pawh a zu vlog ka zu vlog pui ang ka ti ania, mahse khutah an awm an tia mawng lamah an zu kal lem ta dawn lo va hei kawngpui ah kawng anah kan awm daih si keimahni ka zu chhuk thla peih tawh si lo tlai tawh sia chet sual palh te pawh hlauhawm ka ti a, hei ang khua hi nuam khawp mai boruak a fresh khawp mai chuan sawtah sial chhunga chaw kan eina pa Mathana khan. Chawi man min free bawk a ka lawm khawp mai a chunga lawmthu kan sawi duh bawk a chu mai bakah ih ar ke min duhsak a min pe ve a mahse ka lo ei ngai si lo va nuam lo kha ka ti ang reng lutuk a kei ka motor rui nen chaw ka ei thei bawk si lo va a pawi ka ti khawp mai a ani pawh min hrethiam se chawi man min free bawk a ka lawm khawp mai a chungah khan lawmthu kan sawi a ni thiam chan tir a te mahni te zai thiam lo chhuahna khua a ni a eee khua pawh a khawthleng pawh a nuam a vawt pawh a vawt. He kawr lum pan ang kha ka la ha a tunah hian hei tunah hian workshop ah kan awm mek a ni buaithlak khawp mai motor pathum sumo pathum kan ding a ni tihian. Khutah an awm an ti ringawt a khutah an awm kha ka hre tawh si lo a zuk kal ve ringawt dawnin mahni mahni mi ihh kan kohhran nu nia upc a ni ve tho a mahni kha ka zuk video ka zuk vlog pui teh ang a ka ti ania kawng anah chuan awm se chu ka vlog pui thei reng a ih ka ngaih ka lo ngaihsan thin zia vel te ka zu sawi vel kha ka duh a a chhan chu kan kohhranah chuan zaithiam ka tih pawl kha ania. Chu vlog pui ka tum mahse hei rem ta lo a kawng anah kan awm a tunah hian ih. Khutah ninawm daih si kan zu kal ta lem lo va ih thlir tute min lo hriatthiam sak ula hei kan tluang lo khawp mai vawi thum kan chhe tawh a hei kan siam tha leh a ih buaithlak khawp mai Mathana Sialsuk hotel nei tupa pawn thla te min lak pui a chaw man te min free a hei ka chuanpui te min fiam min fiam a nang chu free tui nei zel a buaithlak em mai i bula thut pawh nuam lo te min tih sak mai mai a. Hei pawh hi Pathian vang leh kan pu kan pu vang ni a nia thil hemi thil lo thlen chhan pawh hi ih pu leh Pathian chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni. Awle video tawi te te video tawi te te kan rawn dah a ti hian nakinah pu in a rawn zawng khawm mai ang a pu kan lo la thawn dawn a chu chu min lo hriatthiam sak dawn a like comment share min lo pek sak ula sub ih subscribe min lo subscribe sak theuh turin ka inngen in ka inchah bawk a ni. In za vaiin ih chawi tui vek ule. Ti hian a hmeh awle hei tunah hian sialsuk ah chaw kan ei dawn a kan awm mek a ni hei tunah hian hei midang ho pawh chaw ei tur te an awm neuh neuh a. Aw helaia counter a lo thu hi kan channel lo en thin tu Mapuia official channel tih te yt two tih te kha ania i hming te kha in sawi ve hrim hrim la aw Zothana counter a rawn thu hi nia hei kan channel a lo ngai hlu thin a lo en a min lo hmu a min lo chi bei nalh mai a hei thla te pawh la dun ang a tia lawmawm khawp mai tunah kan chawl chiah a ni chawina hmunah kan chawl a ti hian. Ih kan kal leh char char ang a ka thlen in turah te pawh an thu an tur a ngai ila kan mission chairman in ih dangpui thu min chah te pawh ka pe phei dawn a helai te hi kut silna a ni a tihianin a hre hle mai a rem khawp mai awmna hi. Hei an in hi zau a tual te hi kan en ange tlaw ani lo siam tawp mai rawh chu saw chu aw ka lo thu mai ang aw hei sumo awm nual bawk a ti hian saw lai saw kan chhuahna motor a ni bawk a saw lai mi saw. A la thim chiah lo la vawt chiah lo ni sia chu khi vawt thei ania a hma khan an khur hlawk hlawk nen christmas dawn hma vela kan kal lai khan chuan ih ka thian te kan bye bye ve zuai ang a pi te te var te te nula dingpui te duati lalthanmawi te leh u hlima te leh dadani te diki scholarship te leh jenny te leh. Mami Chhangte te Pi Rengpui te U Pi Ela te leh ihh Rinrini te pawh kha in zavai ka bai bai cheu a ni aw ti hian video ka rawn la leh zuai a ni video kan rawn la leh zuai a ti hian a hri tan awm na lutuk a tawng pawh dik thei lo. Aw ti hian helai thutna pawh a lo awm a hei helai ah thutna te an lo dah thlap a nuam hle mai Mathana tel a ni tuna kan awmna hi he channel lo ngaihlu a lo subscribe a lo like comment share lo lo tih sak tur chu turin kan lo inngen a ni vawiin chu hei ka nuam sam vak lo ka khawr deuh a keimah hrim hrim hi ka pei deuh chhut mai a. Hritlang awm nan nen ka awm dan ni chu chu ka hritlang awm nan nen lu lo na ve sek bawk nen chu chu kan din hmun te a ni Mathana kan youtube pu youtube channel pu youtube channel lo en thin tu nia Mathana hi he counter a lo thu hi. An channel lo en a hei min lo hmuh rual maw chibei nghal a zo val rawn ti a nakinah thla la dun ang aw te ti a awle awle ka ti a a lawmawm thin khawp mai min hretu Pathian zara leh pu vangin a ti a kan nei zel mai a lawmawm thin khawp mai chuan nakinah chaw te pawh kan ei ve dawn ang a chuanin nakinah lam ang kan lo let leh thuai ang Aizawl khawluh dawn velah atangin kan lo video kan rawn ti lang leh dawn a ni in zavaiin. Chawi tui hun hman awm vek ule aw bye bye u. Aw hei tunah Pi Mahruai Dangpui thu siam min cha a lo ding ta chat a bye bye ve rawh le. Aw. A chungah khan i a bawm pawl lo kha aw. A bawm pawl lo zawk kha. A ui asin. Hei pi ma hruaiin min lo hmuak a nih hi a dangpui social min lo a lo chang a. A bawm a bawm pawl lo zawk aw. I thlenna tur che chu. Chutah i millennium ka tam lo chang dawn. Pi ma hruai hi kan cover nghal nih hi mi sawmbaw chairman a nia. Ani kan hotu nu ni maw. A ngai lo a va ho e aw. Hei a bawm pawl lo zawk kha. Aw hei a u. Aw ban aw. Hei mai bi em a chu. Aw. A hming ka hre lo a. A pawl lo tur aw. A pawl lo tur aw. Pawl lo. Aw a dik a mi kha. Aw awle. Pi ma hruai hi kan hmu hlauh mai. Awle awle. Aw tikhan pi ma hruai a tlangpui thu tur la zo chiah a ni kha tunah khan awle nakinah thlen in te millennium kawt lamah an lo awm ve leh dawn a chu chu kan lo cover ve leh ang bye bye vek ule awle hei tunah hian pi ma eng i te in chu ka thleng ta e ka thlen in tur te ai in in ka ti lo pi ma eng i bul ka thleng ta hei an car in min lo hruai a lawm khawp mai hei in lamah kan chhut thla dawn a ni he an ni hian hei min lo mikhual duh a keini ve teh lul te heta tang hian eng mi nge an nih eng zia nge eng mihring nge an nih tih kha kan hrechiang mai ang chu thlir tu ten kan chhuk thla mek a ni hian an lampang panin. Tlemin video hi hei. Kawng ah kan kal avang phone hi a inlo lutuk lo maithei a thlir tute min lo hriat thiam sak ula pi ma eng tin ah kan lut anga chuan phone battery pawh hi low tep tawh a daih tur ah chuan ka ngai deuh a ni keini ho tih danin block vlog ni lovin block a ni mai mask hi pe dih tawh teh ang tawh tuk. Chulai sawn an lo thei a ka dah that leh nghal vek a ka train kan kal ta mai a Aw tunah hian Pi Ma Eng te Village Council President Sport Complex Ramhlun School Sport A hmasa vawikhat vawihnih vawithum ka tling tawh ta tunah chuan ka President lo nia. E i va van ni ve chu tiraw mi tha i ni hle tih a nih chu. Tah hian chhuk mai ang aw saw lai kual a ka vawi thum na a ni tawh lo kum 15 ka tlin te chuan kum 30 chauh lo ka la ni. Umm tunah 40 leh tih nia. 40 leh pahnih. Ka u rual a nih chu kei ka thum nga mahse pi ma eng ka ti tho ang che in nihna in a pawm ve tlat a maw. Aw tunah hian hei kawng chhukah step ah step ah step phek ah kan chhuk thla a ni. Chhuk reuh riau mai a rin a ni. Step lam se lamah kan kal lo a nih kha. Phei a ila salai mai sawn tawh mai. Hei kan driver te in kha. Eh ka thla muang ta rawih rawih mai hei pi ma eng te hmel kan hmu a kan kal mek a pawilo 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 hian la zel ang kawng a thim vek hrih a an lo hrethiam lai eng lampang an pan leh tan tawh a. Hei leng suh leng suh leng suh leng suh an haw tawh mi kim kim ka rawn dak fu lo khawp a changin hei a thim thut thut a eng leh thut thut dawn a tah hian maw hei tah hian a chhoh theih a kan kual lo mai mai ni step khatah kan chhuk thla leh dawn a ni tah khan lut rawh le Eo in in e pi ma eng te in kan thleng ta hei kan hung rawh le aw ui an nei nghal oho e heu ava eng nuam ve e fresh lutuk hei rawh le dawr hi beng cheng Aw ui min lo bo char char aw hei a fanu. Hei Pi Ma Eng i fanu pawh a awm a ni. Hmel thar a hmuh vang a ni kha. Ui a lum lutuk. A hma ka hma khan phur u ka hma khan. Aw hei Pi Ma Eng i lo lang ta. Hei a fel khawp mai a hma atang chuan ka fans ruh kawlh a ni ve a ni hi mahse amah hi a buai em a umm a buai ve em a ih ka inbe hlei thei lo thin a buai ve a local hei an veng huam chhung thil ah te hian buai ve khawp mai a ui te pawh an nei a hei an ui lah chu a fel hmel kan ui nen chuan inthlau hle mai kan ui chu a teh chi nia. An pa hi an a fel hmel reuh hi an pa hi hei pavalpui a nia aw awm hla deuh hlek rawh aw aw tikhan pavalpui a ani an pa hi helai pi ma eng hi. Awm ve leh thung bawk a, khalah nge leh lo pawh hrelo a kal leh lem tih zawk si. Hei an fanu Pi Ma Eng i fanu ni, ni lo mi, mipa zawk mi, e ka theihnghilh tan driver zawk pawm tunge kha, Palelte a, an fanu kan ti ringawt a, a mawl chhah te, helai aw helai phei zawk a ni saw. Hei an fan awle video te kan duh tawk dawn anga hei inbual fai te inthlak te ka duh ve dawn a thlir tu ten hei ka tum ram pi ma eng te in te ka thleng ani tih hi min lo hriat sak ula ih pu pu chungah pawh lawmthu ka sawi a hetiang kalna hun tha min min pe a Pathian chungah leh pu chungah pawh lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. He channel lo subscribe a, like comment share lo tih sak theuh turin ka inngen a ni. Vawiin hun atan chuan kan duh tawk mai nge, in za vai in zan mu chhin, zar rem lo vek ule, bye bye ule.